Thlirtute chibai leh vek ule. Mizoram sorkar hnaruak a tam a, tun tum chu Mizoram chhung bik sorkar hnaruak hrang hrang kan en ho leh dawn a ni. A hmasa berin Group D Fourth Grade hnaruak. Tun dinhmunah hian Mizoram chhung department hrang hrangah Fourth Grade Group D kan tih hi post 13 a ruak a. Forensic Science Laboratory Department-ah post pahnih PE, Provisional Employee, a nghet lo kha a ruak a. Mizoram Legislative Assembly Secretariat-ah post pahnih regular a nghet. Rural Development Department post panga PE, Directorate of Hospital and Medical Education post pali PE a ni. Rural Development Department leh Directorate of Hospital and Medical Education Health and Family Welfare hnuaia Group D hnaruak te hi video hmasa lamah khan kan sawi chiang tawh a, tunah pawh hianin a la dil theih reng a ni. Hlawh hi pay level one singkhat sangsarih zali atanga singthum sangriat leh zaruk inkar a ni a, a bikin regular kha. Provisional employee P kan tih ho kha a la nghet lo a nih vangin Singkhat sangkhat zakua leh sawmkua thlatin an hlawh dawn a ni. Kum sarih kum riat vel an tho a ngheh hnu chuan nichina kan han sawi tak pay level one regular hlawh kha an rawn hlawh thei dawn a ni. Dil thei te class eight pass Mizo tawng middle school standard chin tal kha thiam an ni tur a ni a, kum 18 atanga 42 inkar an ni tur a ni. Tun tumah hian sorkar hnaruak dang kan ngah deuh avangin a detail lutukin kan sawi hman dawn lo va, dil duh kan awm a nih chuanin advertisement lamah khan chiang zawkin kan lo en dawn nia. Application form pawh hi download theih a ni a, advertisement leh application form download theihna link chu hemi video description ah hian kan lo en dawn nia. Video description kan han tih hian mi thenkhat chuan kan lo hre lo thin a, Tuna video kan en mekah hianin heta see more kan tih hi kan click zeuh ang a, description ah khan a full in a rawn lang thei dawn a ni. Hetah hian advertisement leh application form download theihna link kha a awm a, hetiang hian kan click ang a, website ah kan lut ang a, download chi hrang hrang awm thei te kha a link ah hian kan download tawh mai dawn a ni. Mizoram Legislative Assembly Secretariat post pahnih regular bik hi online in form download tur awm lova. Establishment Section, Mizoram Legislative Assembly Secretariat, Treasury Aizawl-ah lak chhuah Office-ah khan lak chhuah a ngai a ni. Hetah vek hianin form hi submit leh tur a ni bawk a ni. Kan sawi tawh thin angin Group D hna lakah hianin written exam awm dawn lova, personal interview hmanga lak a ni thin a ni. Personal interview hun leh hmun tur te chu anmahni department website theuhah khan kan lo ngaichang dawn nia. Form submit hun last date chu Forensic Science Laboratory July ni 11, Mizoram Legislative Assembly Secretariat June ni 21 last date a nia nga, Rural Development Department July ni 10, Directorate of Hospital and Medical Education Tun thla June ni 14 a ni dawn a ni. Dil theih hun a tawp hma hian dil theih chuan i dil vat vat ang u. Pahnihnaah chuanin Mizoram State Rural Livelihood Missions hnuaia hnaruak te, pakhatnaah Chief Operating Officer post pakhat, Cluster Coordinator pakua, Financial Inclusion Coordinator post pahnih, Livelihoods Coordinator farm bikah 14, Livelihoods Coordinator non-farm-ah post pathum, Data Entry Operator, DEO, post pathum, State Missions Manager, Non-Farm Livelihoods ah post pakhat, Missions Assistant post pakhat, Project Manager, Livestock ah post pakhat leh District MIS Manager post pakhat a ruak a. Ruak zawng zawng zat hi post 36 a ni. Contract basis a nghet lo vek kha an ni dawn bawk a ni. Hlawh han en leh ila, Chief Operating Officer, Singriat leh Sanga, Cluster Coordinator, Financial Inclusion Coordinator, Livelihoods Coordinator Farm, Livelihoods Coordinator Non-Farm kan tih ho khan 2000 kan hlawh theuh dawn a, Data Entry Operator 2500, State Missions Manager Non-Farm Livelihoods 6500, Mission Assistant 2500, Project Manager 4500, District MIS Manager 3000 thlatin an hlawh dawn a ni. Dil thei te, qualification ngai te leh exam syllabus te chu advertisement lamah khan chiang zawkin a en thei a. Advertisement download theihna link chu hemi video description ah khan kan sawi takah khan ka dah a, kan lo en chiang dawn nia. Dil dan tur, Dilna form hi Mizo State Rural Livelihoods Mission's website srlm dot mizoram dot gov dot in ah khan download theih a ni a. Video description ah tho khan chiang takin a link dah a ni a, ka lo en chiang dawn nia. Dilna form hi Chief Executive Officer, Mizoram State Rural Livelihoods Mission, Rural Development Department Aizawl, Mizoram ah submit tur a ni a, last date chu tun thla June ni 18 a ni dawn a ni. Pathumnaah chuanin Mizoram Watershed Development Agency, MZWDA, hnaruak en leh ila, Data Entry Operator post pakhat a ruak a, contract basis a ni dawn a ni. Hlawh hi 2000 fix a ni dawn a, posting na hmun chu Lunglei DRDO-ah a ni dawn a ni. Thiamna ngaite, Graduate chin nih a ngai a, computer thiamna hi CCA emaw, BCA emaw, DCA computer thiamna nei a ngai a, Mizo tawng Middle School Standard chin thiam a ngai bawk a ni. Diltu chu kum 18 atanga 42 inkar STSC tan a ni dawn a ni. Dil dan tur, Application form hi Department website rd.mizoram.gov.in ah download theih a ni a, download link chu video description kan sawiah khan a awm a ni. Dilna form hi Chief Executive Officer, Mizoram Watershed Development Agency and Director, Rural Development Department Aizawl, Mizoram hnenah theh luh tur a ni a, last date chu July ni 10, 2024 a ni ang. Palina ah chuanin Directorate of Forensic Science Laboratory Department hnuaia hnaruak en leh ila, LDC, PE, Provisional Employee a nghet lo post pahnih a ruak a, hlawh hi pay level 4, 2000 sanga zanga atanga singa sangruk leh zariat inkar a ni dawn a ni. Amaherawh chu kan sawi thin ang khanin Provisional Employee, PE, kan tih hi a la nghet lo an nih vangin 10,000 sangruk zakua leh 20 thlatin an hlawh phawt dawn a ni. Thiamna ngaite, HSSLC Class 12 pass chin nih a ngai a, Mizo tawng Middle School Standard chin thiam a ngai bawk a ni. Computer Proficiency ah hianin DCA emaw CCA emaw thiam a ngai bawk a ni. Typing speed 30 words per minute type thiam a ngai bawk a ni. Diltu chu kum 18 atanga 42 inkar an ni tur a ni. Dilna form hi Department website forensic.mizoram.gov.in ah download theih a ni a. Tin, Department Office atang pawhin form hi lak chhuah theih a ni bawk a ni. Dilna form hi July ni 11 2024 thleng Forensic Science Laboratory Office, Mineco, Aizawl-ah theh luh theih a ni. Application fee hi cheng 150 STSC tan a ni a, General tan chuanin cheng 200 tur a ni dawn a ni. Typing skill test, written exam leh personal interview a awm dawn a, exam hmun leh hmun chu department website lamah khan kan lo ngaihven dawn nia. Pangana a tawp berah chuanin Zoram Medical College, ZMC, hnuaia hnaruak, Project Research Scientist post pakhat, X-ray Technician post pahnih, Laboratory Technician post pahnih, Data Entry Operator post pahnih a ruak a ni. Hlawh hi Project Research Scientist 7330, X-ray Technician 21,100, Lab Technician 21,100, Data Entry Operator 19,620 te thlatin an hlawh dawn a ni. Thiamna ngai te, Exam syllabus leh pawimawh dang chu advertisement ah khan chiang takin a inziak a, kan lo en tawh mai dawn nia. Dil dan tur. ZMC website ah online atangin apply theih a ni a, apply na link chu hemi video description ah tho khanin dah a ni a, kan lo check dawn nia. Last date, dilna hun tawp chu June ni 16 24 a ni ang.